Kan zir loh lutuk hian lehkha kan zir loh lutuk kan thiam loh lutuk hian kan kan huphurh lo a ni. Chhan chu kan zir lai harsak zia kan hre lo a, kan huphurh lo reng reng mahse lehkha han zir chiah ila maw hei zir tur tam zia kan hria kan thiam loh zia kan hre thin. Chuvang chuan lehkha zir taima piangin thiam tawh an ti ngai lo. Thiam loh an ngah zia an hria an tang thin. Mahse a zir ngai lo chuan an zir lai hi a tam leh tam loh pawh an hre lo, thiam leh thiam loh pawh an hre lo. Chuvang an tho veng em em a, tun exam hall ah hian thim ka ran tang thin ta a, a hun lo e tawh. Mahse an thiamna in a phak loh vang khan an thim chhuak thei lo a kha, an thim chhuak thei lo maw. Chuan ziah tur hre lo hei an sam te te an pial a maw. Thian te an melh leh zuk zuk a tiin kan hmu vek tho chi in body language atang hian tunge entawn tum tunge entawn tum lo tunge kan hmu vek chu nia kan va en deuh chi hian rawn melh ve nghal a chuan ngaihtuah mang deuh an awm a kan thu vek chu maw leh a thiam tak tak hian min en na hun pawn nei lo an ruak an va kal pawh hian min hre lo. Mahse chhan tur hrelo chu kan kalna piang kan hria. Min en zui vung vung zat in thil dang kan tih hun an nghak hlel. Kan en loh chhung hian en loh chhung kan en lo der thin a, kan hawi leh thut an phu leh zuk. Tih kha ni lo tur aw. Question number 5 ah chuan tin a rawn ti. The difference, difference awmzia in hria em? Inthlauhna, true. The difference between enge tih? The outer and inner curved surface areas of a hollow right circular cylinder 14 centimeter long is 88 square centimeter a rawn ti a ni kha a rawn tlak duah mai a ni. Question hi a rawn tlak duah hian lah ngaihtuahna hman tur cylinder chungchang a sawi a ni tih ka hriat tur. Cylinder chungchang a sawi a, a inthlauhna kha 10 centimeter ti miah lo nia tah khan. Tlai 14 centimeter lawng a ti lo. Maw inthlauhna lawng awm thei lo. Chuvang chuan a sawi zawk chu a cylinder kha a rawn define kim leh a ni. A san zawng, cylinder san zawng chu 14 centimeter lawng a ni a. The difference chu rawn tih se chu hriatthiam mai awl a ni em? Mahse a in difference a, a san zawng a rawn ti leh kher kher a buai ve thei viau a nia. Maw thiam lo tan chuan buai leh theih a ni. Thiam tan chuan buai leh tur awm lo. Lu chu in hriang a, right circular cylinder chu in hre vek a, chuan tunah erawh chuan engtin nge tih hollow cylinder a ti em? Right circular hollow cylinder a tih chuan a kawrawng tih dan iti an awm dawn a ni hei. Tihian a chhah zawk a nei tih na leh chu aw inner leh outer kan nei dawn ta a ni. Cylinder ve ve si kha a te zawk kha chhungah hian a awm dawn ta a ni. Chuan a chhungah hian tin a awm dawn a, umm in hmu thiam vek a beisei. Chuan a san zawng hi chu a in ang ngei ngei ni. Tiraw pipe te pawh in tan bulh chuan pipe in tan bulh chuan thir pipe ang chu chhah zawng a awm thin a ni ang. A chhah zawng a awm chuan a tui rawn luh theihna kha chu a te thin ta kawrawng kha. A chhah zawng kha area awm ve thin a ni thir khan an siam chuan maw. Ni lo chuan area awm loh chuan a pan viau ang tiraw. A ni em? Chuvang chuan right hall a cylinder chu hetiang khan awm ta a ni. Chuan tin a ti ta a ni, a chhah zawng hi an inkar chhah zawng hi 88 square centimeter a ti tiraw? Tiang nge meter? Centimeter a ti. Maw a chhah zawng kha rawn sawi nghal tawp mai a ni, min given a pe nghal. Chuan a height min pe bawk a ni. A san zawng chu A san zawng chu 14 centimeter a sang a ni a ti a, pahnih hian 14 centimeter a sang a ni aw, a lian zawk leh te zawkah hian in ang a ni aw. Chuan in hriat tawh angin radius a awm a, inner radius leh eng nge awm tah tunah hian outer radius kan nei tawh ta a ni. A radius hi a inchen thei lo hrim hrim tawh a ni em? A pawn lampang radius leh chhung lampang radius in an chuan a chhah lo tihna a ni mai tiraw? A pawrawng lo tihna a ni mai. In hrethiam tiraw ka sawi awmzia? Aw. Hei a hma zawng chuan tir rawn awm ta se, hei hi ka tluk tir a, nangmahni lam hawi zawnga ka rawn awm tir chuan ti hian awm dawn ta a ni. Hei ti hian. In hrethiam em tikhan circle ang khan awm ta mahse we are talking about a cylinder, hollow cylinder a ni. Chuvang chuan circle a ni lova, helai hi chhah zawng awm tihna a ni a. Circle hmangin chawh tur a ni lo a, amaherawh chu kan hriat angin hei circle lian chhungah circle te awm angin a awm a ni em? Chuvang chuan we are having a different radius. A te zawk kha r te ka hman chuan a lian zawk chu r lian aw r te kum dangah chuan r1 r2 hmang thin a maw textbook a zir zai khan duh duh kan hmang thei ka tih kha chuvang chuan hriat pawlh chuang lo tur a ni aw chuan a difference a ti. A pawn lampang i la chhuak ta a, ka la chhuak ve ve ta a ni tih a ni. Aw, a dangin ka siam ta a ni. A chhung, a chhunga cylinder ang tiat hi ka la chhuak a thian. Aw, chuan a pawn lampanga cylinder kha ka la chhuak leh a, cylinder pahnih ka nei tihna a ni em? Lian cylinder pahnih ka nei a, mahse a lian zawk radius chu R lian a ni a, a te zawk radius chu R te lo ni ta a. A difference a ti. A curved surface area difference a chu a in an lohna tihna a ni. Chumi awmzia chu a lian zawk atang hian khaw nge paih tur a te zawk a ni em? In hrethiam em? A curved surface area ah a lian zawk atang a te zawk i minus chuan difference tihna a ni. A inthlauhna chu minus thin. Tawh! Given atang khan hei kan ti dawn ni. Solution kan ti ang a. We have a question khan min pe a we have curved surface area formula kan hmang dawn ta a ni aw curved surface area of a cylinder chu 2 pi r h a ni em ni tawh 2 pi r h a ni a lian zawk curved surface area chu Hei eng lo le, a curved surface area in chhawk na tia curved surface area of outer cylinder a ni em? Cylinder pawn lampang cylinder difference a nih chuan enge kha minus curved surface area of outer cylinder minus enge inner cylinder aw a chhung lampang sawi na a ni a is equal to engzah nge tih question khan 88 square centimeter kha in hmu thiam em ti khan curved surface area of outer cylinder difference a ti aw a pahnih a inthlauhna leh chuan a lian zawk atanga teh zawk paih tur aw a difference ti na na Chu chu 88 square centimeter a ni. Chuan that is kan tih anga I that is I lam tum hrep ang aw. E E ti nam zawk ang chuan no. Hei hi 88 square centimeter a ni. Tichuan thu chauhin kan dah a. Chuvang chuan E 2 pi lian zawk chu 2 pi r h minus leh lampang chu 2 pi a te zawk chu r h h chu inang ve ve ro a inthlah a in a luh vangin a lian te kan hmang lo va chu chu 88 square centimeter angin ka dah phawt a ni tunah ka chawk tawh dawn a unit hi ka dah fel tawh dawn lo aw common kan la dawn em enge common 2 pi h 2 pi r te ti r common ami 2 pi h into r minus r equal to 88 oh ai unit in to to ka chok to algebra nia angai to lo unit kha chok angai to lo hei kan zun tur hi curved surface area tho ania mahse unit khi Hei radius ringawt chawk chhuak ta ila centimeter tawh mahse unit ni loin equation kha chawk chhuak dawn a ni. R leh R kha hriat a ngai a dawt leh tam a tawh lang a aw. Kan en chuan 2 hi lehlamah phei thei a 44 ni dawn tawh min hmu thiam em? Right hand side ah 2 hi ka dah bo dawn chuan left hand side ami hi 2 in ka divide dawn tihna a nia. 2 ka divide chuan in kan sel anga Nuai 2 awm ve leh dawn. Chuvah chuan 44. Pi chu 22 by 7 into 14 into r minus r equal to 88 by 2. Tikhan in thiam em? Heti ge bo daih. Tikha zawhna awm suh se aw khawngaih takin a bo daih lo. Chuan hei hi 7 in 2 2 in 44 aw aw which is equal to 44 nian 44 ai aw zero ka ti so ka ta kan ti Zero a chhuah tir zel a, one tur a nia. Chu chu lawm ai chu R leh R kha ka thluak kha buai ve maw chu R leh R kha zero ni se si R leh R in tluk thei si lo tiraw R is equal to R ka hmu chhuak zel a ka awi lo lutuk a ni tin en lo le lehlam a va sawn phei kher tawh lovin i kan sel anga i kan sel chuan right hand side ah hian zero awm dawn mi lo nia. Minus a nia zero ah chuan tiraw 44 minus 44 chu zero. Mahse 44 divided by 44 chu one. Ah ka lai one kha ka lo dah thei ka lo dah zero zel a hun chang chuan aw ruang te hi lo in accurate lo thin che elo. R minus R is equal to one. A chhan in hria em? A hnuai va dah kher a ngai lo tiraw? Kha ho kha zawhna zawh tur sa ila ka la hrethiam lo e tih te kha ah min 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 um zui ve ngun ngun tur hi ni dawn nia. Tumah te pawn min um nasa nia. Tlan chhia ka lo bir ruai hide and seek te ti kha. R is equal to a te zawk ka va dah phei chuan one plus a inthlauhna eng nge one centimeter tihna a ni mai em? Umm equation one. Umm R lian leh R te in an lohna chu R te zawk radius te zawkin radius lian zawk a thlakna tur chuan eng nge belh ngai? One. Inhrethiam em tikhan? Le, engtin nge tih leh step khatna kan zo tawh. If the volume of metal used in making the cylinder is 176 cubic centimeter, find the engtin nge tih outer and inner diameters of the cylinder a rawn tih kha hint min rawn pek ta chiah a. Now, tunah chuan a given kha hman tangkai zel tur a ni. A given atang khan engtin nge thil ka hman tangkai thei ang an tih chuan we know the volume of a hollow cylinder formula chu kan hre tawh tawh nge enge kha pi volume of a volume of a cylinder minus volume plus volume of cylinder. Kha engemaw kan hmuh vek tawh kha volume of hollow cylinder volume of a zek phawt ang che i formula in la han lo ve now volume of a hollow a ni lo in dang an tih na tawh kan sawi bik hi hei Hollow cylinder right chha tel tawh dawn lo hollow cylinder kan tawh kan zir lai kha right tih kan hre vek tawh a engzah nge question chu in che kha 176 cubic centimeter a ti aw cubic centimeter a ti a liter chuan convert dawn ila 1000 in multiply anga tiraw nia 176,000 liter tam in ti kan zir lai tam zir khi 176 cubic meter chu Liter 176,000 Aw heta ten engti syntax ni liter sang khat te ania a lian ka liter Good morning eh khai ta chuk chhuak teuh tawh mi Hiam em a rawn chhuah dan pawh ka zirtir vek tawh cheu kha Pi 8 into r square minus r square a volume oh is equal to 176. Thiam em? A zawhna kha ilo la diameter min zawt a. Radius kha hriat chuan diameter ka hre nghal. A dik em? Radius kha pawimawh tina diameter a zawh chuan radius a pawimawh. Radius hi hriat chuan diameter hi thei kha. Oh! 22 by 7 into 4 eh, into 14 to 22 rawn chhuak dawn chiang a. Tro! Nie, 22 chu lehlam mai sun phei thei a. Oh, ha. Ran zir lo uam kina chuan 22 by 7 into 14 into a square minus b square pawh ti thei aw. Hre? Mahse, ni ka dah phei phawt dawn. R square minus R square ka dah phawt dawn a chin chu. A awlsam thei ang ber a chaw kha tu vang a ni. Aw, ka lo puh lawk avangin ka ngaihtuah lawk a. Aw, R plus R into R minus R a tih hun chu a tam R kha tam mah mah. Umm, chuvang chuan an bo thei ang em, a in cancel thei ang em tih ka ngaihtuah a ni. Umm, ka cancel chuan 44 a rawn chhuak dawn em? 44 chu lehlamah ka sawn phei thei a, lehlamah ka sawn phei thei ni lovin ka ti bo thei a, lehlam ami ka ti bo chu lehlamah a awm dawn a. Maw, chu chu a thiam lo hi an awm ve thin a, kan chawhsak lo tawp teng cheu kher in. Equal to 176 a. 44 r square minus 44 r square a lo awm thei bawk a, marawh tin R thutpui kan neih aw hriat reng tur hei R lian thutpui kan neih chu hmuai pu hmuai ka tah lut dawn ni aw chuan radius ka zawng dawn ni he 44 chu lehlamah ka thawn phei tawh aw zek duh dawn lo chuan chuan R lian square aia eng nge ka replace theih le 1 plus R holding square minus R square equal to 176. In mu thiam em tikhan radius te ka hmuh chuan radius te kha ka hre nghal radius te ah khan hei ka belh dawn one Chiang em? Question buat han a nei tawp a, i hmu thiam em? Chuan A plus B holding square a ni em? A plus B holding square formula chu A square 1 square chu 1 plus 2A nih chuan 2 into 1 chu 2 into B chu R 2R 1 ka ziah ngai tawh lo tawh A B 2 A B tih 1 kha awm reng 2 into 1 chu 1 ka ziak theih tawh lo kha ti thiam a hun R by R square chuan he lamah hian eng awm minus R square equal to 176 cancel hmu em R square minus R square chu 0 44 ka ti bo daih theih tawh ah ka nghak tel lo 176 by 44 ah chuan kan kan sel anga enge chhuak ang 44 4 ani em oh 44 4 leh chuan hei 4 4 za 16 ania 1 ala vang hei 4 tho ania 16 17 44 4 chuan ta hei ngam dawn 4 hmm hmm Zo dawn radius chu lem chhuak tawh dawn a one leh lamah ka chhun phei dawn ni kan hmu phei dawn ni Daih aw which implies one ka paih ve ve chuan if I subtract one on both side one hi bo ang e tiraw bo anga 2r chi vang hmanga is equal to 4 atang eng ka paih ve dawn 1 ka paih ve leh dawn chi a radius chu 4 minus 1 chu 3 2 leh lai sum chuan 3 and a half ani radius chu 1.5 ani a mahse min zawh ala ni lo aw centimeter ka dah ta chiah unit a Radius lian kha. Also R is equal to radius lian zawk kha kan la nei si lo a. Equation 1 ah khan engtin nge ti? 1 plus R ania. Chu chu R aiah 1 plus no. R ka ziak nen tawh dawn lo a equal to hi tlang vek thei. 1 plus enge 3 by 2 a ni em? Hmu em? Chu chu 5 by 2 a ni em? 5 by 2 chuan chu 2.5 a ni dawn a, 1 in a inthlauh kha pakhat 1.5 a nih chuan pakhat chu 2.5 1.5 ah 1 i belh chuan 2.5 1 in a inthlau em? Hei chaw ngai miah lo nia hriat tur fraction installment ah kan zir tawh kha pakhat zawk hi 1 a nih chuan 2 plus 3 Plus awm chuan belh mai tur. Minus awm chuan 2 minus 3 kan ti thin. Ngai la hriat? Ni la hriat? Installment ah chuan 1 minus 22 by englo te kan neih ve thin kha 27 ka neih chuan 27 ah 22 pai mai tur nen plus a nih chuan i belh thin draw. Ah, fraction lak pawh ngai lo, shortcut ka thiam tawh tur. 5 by 2 centimeter. Oh. Hmu thiam lo tikhan radius lian zawk chu 3 by 2, radius lian zawk chu 5 by 2. Outer diameter a nih chuan diameter a nih chuan 2 times enge r a ni em? I hmu thiam em? Hei outer diameter a nih chuan outer radius hi tunge? R lian r lian vawi hnih a ni mai lo mi? Chuvang chuan hriat tawh tur ka unau. Tiang mai mai in hriat loh chuan a zahthlak tawh kha mai hman ka zawt lo cheu a, thiam lo in awm tih kha reng ho hu hu in chu eng nge ni dawn 5 by 2 centimeter chu nge ni dawn 5 centimeter diameter pawn lampang diameter sei zawng chu hei hemi pumpui sei zawng chu eng nge 5 centimeter tunah a te zawk kan en ve leh ang inner Diameter an ti leh ang a. Chhung lampang a nih chuan 2 times enge radius lian nge te kan hman dawn? Te a chhuak tur pawh in hre nghal. 2 times 3 by 2 centimeter 2 leh 3 cancel leh ang a. Zang hei ta diameter in thawhna chu 3. Diameter chu three in inthlau thung, radius erawh chu one in a inthlau. Thiam em? Chu pawh chu a chhan in hre thiam em? Na ti nge radius one a inthlau a ka ti diameter two inthlau daih. Thlauh lo in en ula hei radius te hi en ula radius te chu helai leh helai inkar hi ni em? Hei diameter te chu helai leh helai inkar hi ni em? Hmu em? Radius leh radius inthlauhna hi chu enge? One. Hmu em helai inkar hi maw? One. Chuan diameter kha helai leh helai inkar a nia. An inkarah hian one pahnih a awm a. One plus one chu two. Thiam em kha lehlam pang ringawt i pan chuan radius te lan chuan diameter te ni miah lo a nia. Thluak khan ngaihtuah ta la pahnih kan cut off a ni. Lehlamah pakhat cut off a, lehlamah pakhat ka cut off hei en ula. Hei hi nge outer diameter a ni em? Outer diameter chu 5 centimeter a ni a, inner diameter ve chu 3 centimeter a nihna chhan chu en ila hei a phak lohna hi enge 1 ve ve ni em? 1 1 ah 1 plus 1 chu 2 I mu thiam tikhan har em? Har tawh miau tawh. Chawk zo em? Ni har sawt em? E kai a then chuan thiam lo ni pawh in hre lo tawh. Ni chawk ve mi lo mipa ho hi. Ni chuan chawk nasa nia nakinah chuan group ah a inthen hunah chuan lawm viau mai.